Zonun mawi ka nau khumna ang chiah kha a ni. Tisa lam dana pasal zawn reng na lam ni lovin pasal pakhat neih hi a tawk lutuk. Amaherawh chu maw Lal Isua Krista nei si lova hmun dang danga damna tur zawng thin kan nih zia an rawn khel chhuak a nih kha. Chu chu kan ram kohhran awm dan hi alawm. A rapthlak lutuk. Awle, hei vawiinah Moria tlangah KL Mizo Production Channel ah thu kan han sawi leh thei te hi ropui kan ti a, kan lawm em em a. Chuan channel lo thlirtu zawng zawng te in za vaiin Pathianin malsawm vek che u rawh se. Hei vawiin kan hun hman dawn laiah ruah te a rawn sur a. Aa ri thawm danglam te pawh lo awm ve mai thei a, khang angah khan min lo hrethiam hram dawn nia tih kha kan sawi tel duh a ni e. Kan chhiar nghal mawp mawp mai ange. Thupuan bung 12 chang sarih Atang hian kan chhiar anga remchangah kan tawp mai dawn nia. Tin, vanah chuan indona a lo awm a, Mikaela leh van tirhkohte chuan dragon chu an do va, dragon leh a tirhkohte pawh chuan an do ve a, nimahsela an hneh ta lo va, an hmun chu vanah a awm ta bawk hek lo. Tin, dragon lianpui, rulpui tar Diabola leh Setana an tih Khawvel zawng zawng bumtu chu an paih thla ta a, leiah an paih a, tirhkohte pawh an paih thla tel ve a. Tin, vanah chuan aw ring takin tunah chuan kan Pathian chhandamna leh thil tih theihna leh ram chu a lo thleng ta. A Krista thuneihna nen kan unaute hektu kan Pathian hmaa a chhuna zana hek thintu chu an paih thla ta si a. Nimahsela, Beram no thisen avang leh an hriattirna thu avangin ani chu an hneh a ni. Thih ngam khawpin an nunna an ngai nep bawk a. Chuvangin aw vante leh a chhunga awm te u lawm rawh u, lei leh tuifinriat chung a pik e. Diabola chu hun tlem te chauh a nei tih a inhriat avanga thin ur em em a, in hnena a lo chhuk tak avangin a tih ka hria. Tin, Dragon-a chu Dragon chuan lei a paih thlak a ni tih a inhriat ve leh fapa hringtu hmeichhia chu a ti duh dah ta a, tichuan thla lera a hmunah chuan a thlawh luh theih nan hmeichhia chu mupui lian tak thla khing hnih an pe a, chutah chuan rulpui hmuh phak lovah Hun khat leh hun te leh hun chanve chhung zawng an chawm ang. Tin, rulpui chuan tuia a len bo tir theih nan hmeichhe hnungah chuan lui ang mai hian a ka ata tui a pik chhuak a. Nimahsela, leiin hmeichhia chu a tanpui a, lei chuan a ka a ang a, dragon-in a ka ata a pik chhuah lui chu a lem zo ta a. Tichuan, dragon chu hmeichhe chungah chuan a thin ur a. A thlah la awm Pathian thupek te zawm a, Isua hriattirna thu pawm te chu do turin a kal ta a. Daniela Daniela bung thum chang 16 atanga chang 18 zo hian kan chhiar leh ang lawk ange. Sadraka leh Mesaka leh Abednego te chuan lal chu an chhang a, a hnenah, Aw Nebukanezzar, he thuah hian kan chhan che pawh a ngai lo ve, kan Pathian a rawng kan bawl thin a chuan rawh tuina meipui ata min chhan chhuak thei si a, i kut ata pawh aw lalber min chhan chhuak mai ang, chuti lo pawh chu ni sela aw lalpa, Aw Lalber, i Pathian te rawng chu kan bawl dawn lo va, i rangkachak milim din pawh chu chibai kan buk hek lo vang tih hi hria ang che, an ti a. Bungruk chang 13 tang hian kan chhiar leh lawk ange. Tichuan Lal chu an chhang a, Daniela, Juda saltang fate zinga mi khan Aw Lalber, a pawisa lo che a, khapna hming i ziak hnan pawh kha a pawisa hek lo. Ni khatah vawi thum dilna a nei zawk a ni, an ti a. Tin, Lal chuan heng thu hi a hriat chuan pawi a ti em em a. Daniela chu chhan chhuah a rilruk tlat a, chhan chhuak turin ni tlak thlengin a bei a. Tin, heng mite hi Lal hnenah chuan an rawn inhawr khawm leh a. Lal hnenah chuan, Aw Lalber, Media leh Persia danin khapna emaw, dan emaw, Lalberin a tihngheh tawh chu a danglam ngai lo tih hria ang che, an ti a. Tichuan Lal chuan thu a pe a. A pe ta a, Daniela chu an rawn hruai a, sakei bak nei pukah chuan an paih ta a. Lal chuan Daniela hnenah, I Pathian a rawng i bawl fo thin a khan, a chhan him ang che, tiin a sawi a. Tin, lung an rawn la a, puk kawngka chu an khar a. Tin, Lal chuan Daniela chung thu hi a danglam tawh a dang a danglam tawh hlek loh nan ama zungbun ngei leh a mi ropuite zungbun nemin a chhinchhiah a. Tin, Lal chu inah chuan a kal a, chawngheiin a zankhua a, a hmaah chuan thil ri thei leh thil ri thei te an rawn la hek lo va, mutmu pawh a tuah thei hek lo. Tichuan a tuk zing takah chuan Lal chu a tho va, hmanhmawh takin sakei bak nei puk lamah chuan a kal ta a. Tin, Daniel-a awmna puk a rawn hnaih. A rawn hnaih chuan ṭah awhin a au va, Lalber chuan Daniel-a hnenah, Aw Daniel, Pathian nung chhiahhlawh, i Pathian a rawng i bawl fo ṭhina chuan sakei bak nei lak ata a chhan chhuak thei che em? a ti a. Daniel-a chuan Lalber Daniel-a chuan Lal hnenah, Aw Lalber, kumkhuain dam ang che, ka Pathian chuan a vantirhkoh a rawn tir a, sakei bak nei kha te a ti chip a, engmah mi ti na lo ve, a mit hmuhah chuan sawisel bovin ka awm a, tin i chungah pawh Aw Lalber, pawi engmah ka khawih lo ve, a ti a. Tichuan Lal chu a lawm ta em em a, Daniel-a chu puk ata lak chhuah tur thu a pe ta a. Tichuan Daniel-a chu puk ata an la chhuak a, na lai reng reng amah a awm lo va, Pathian a rin tlat avangin tih thleng hi ni se. Kan Bible chang chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Hei vawiin nia tun tuma kan hun hman ah hi chuanin kei pawh ka rilru ah hian Ih thu hi min pe mah se ka hu phurh ve em em mai a, a chhan chu kan ram dinhmun te politics line ah hian ih heti zawng hian Lalpan thu hi min pe tam lutuk lova han sawi chhuah tur te leh han au tur phei hi chu min pe tam lo. Em em a, min pek chhun pawh hi ka sawi hreh zawng tak a nia. Amarawh chu Job-a'n ih ka hlauh zawng tak chu ka chungah a lo thleng ta zawk a tih ang mai khan kan hlauh zawng tak hi kan chungah a lo thleng ve miau thin si a, hi kan au lo thei lo va Petera ten ih Thil kan hmuh leh hriat te hi sawi lovin kan awm thei lo an tih ang mai hian thil kan hmuh leh kan hriat te sawi lovin kan awm thei bawk si lova theih ang tawkin kan han sawi dawn a ni a, ngaih uluk taka min lo ngaihthlak sak pawh kan duh tak meuh meuh a ni. Ka tawngkam ka thiam lo a, Mizo tawng te ka thiam lo em em mai bawk a, Tlaizawnah khan kan tawngkam hman dan a Pastor Chhawna'n Kan ti teh ang Pastor Chhawna inlarna bu a kan hmuh chuan Mizo tawng hi a ngial ang a nin in hmang tawh lovang tih te hial a lo sawi a. Ih Mizo tawng hman dan dik leh pawimawh ang chi te tiang ang kawng hrang hrangah hian tha tam tak chu kan khirh khiap em em a. Amarawh chu tawng tlang lawn pangngai ang hi kan lo hman nasat tawh em avang hian ih Khang ang kha hmang lo turin keimahni lam kan in control hlei thei tawh lo zawk mah a, chuvang chuan ngaithla tu lam hi ram zau tak, thinlung zau tak hi kan lo neih zawk te hi a pawimawh hle in ka hria a ni. Hei tun hunah kan ram dinhmun politics line te ih han sawi thuak thuak te pawh a ngai ang a. Tah tah chuanin ih ngaihthlak dan kan thiam a pawimawh a, ka tawng rang lutuk thei lo mai thei bawk a, ih a chang chuanin han tul viau pawh hian han tawng te pawh hi harsat chang hi ka nei em em a, tuna tuna mi ah phei hi chuan ka tawng rang viau lovang tih pawh lo ring ve tawp phawt mai rawh u. Ih Daniel-a lehkhabu vawiin ni ah chuan kan keu. ta reng mai a. I Pastor Chhawna'n i chi thlahtute thu a in lut anga Daniel-a pindan atangin au aw in hria ang a ti a. Vawiinnia i Daniel atanga pin Daniel-a pindan atanga au aw kan sawi tur ve thung hi chu A, kan han sawi phawt ang a, heti zawng hian kan sawi a ngai hrih dawn a, khati lo zawnga sawi dan tur pawh kha a awm tho va, amaherawh chu tun hun atanah chuan kan ram dinhmun heti hi a ni a, kan ramin thim kan tawng dawn, thim thuah hnih lo thleng tur tiin kan zawl nei ten thu an lo puang tawh a, chu chu thlasik anga khel lo a lo thleng tur te pawh an lo sawi a ni. Heng chungchang te hi kan sawi dawn a ni a, chuvang chuan Daniela lehkhabu kan han keu tur laia pawh hi khati zawng khan ka rawn sawi dawn a ni. Tichuanin hei Daniela lehkhabu kan han keuna ah hian Nebuchadnezzar-a milim kha chibai buk tur a nia, ri thei zawng zawng te a rik a, rimawi chitin reng mai te Aa tingtang te, sakbut te, he tingtang pui kan tih ang chi zawng zawng khang ri thei zawng zawng a te kha an khawn rik rualin Nebuchadnezzar-a milim kha chibai buk tur tih hi Daniel-a lehkhabu ah hian kan hmu a. Chuvang chuan tun huna kan ram dinhmun hi enge lo ni ta? A in anna lai kan ram chhungah eng angin nge kan rawn sawi fiah ang tih laia hi I i uluk takin kan ngaithla dawn nia. He tichuanin thupuan ka han chhiar chhuahah hian i vana indona a lo awm a. Mi Mikaela leh a hote chuan tirhkohte i van tirhkohte chuan i Setana An bei a ni, dragon kha an bei a ni. Tichuan an hneh a, ih leiah an paih thla ta a, a tih kan hmu a. Tichuan tun hunah pawh hian van indona he leiah hian a lo thleng mek a ni tih laia hi kan hriat a pawimawh em em a. Tichuan, engtiang chiahin nge van indona kha he leiah a lo thlen tak mek? Engtin nge kan lo hmuh thiam ve ang a, engtin nge kan lo hriat thiam ve ang tih laia hi sawi chhuah kan tum a ni a. Tichuanin, umm, Lucifer-a, Setana, dragon rulpui tar kan tih hi Bible-in a min hrilh hi. Kha Lucifer-a chu chungnung ber, mawi ber, tha ber mai nih duh kha thlarau suala kha a ni tlat mai a ni. Pathian chungnung bera lal thutthleng pawh it tu, chungnung ber Pathian nihna hauh tum, vanah pawh lal ber nih tum kha tun huna ringtutena kan beih Meka hi a ni tih pawh hi i kan hriat chian hi a pawimawh em em bawk a ni. Tichuanin i kha rulpui tar i Lucifer-a an tih a kha vanah chu Lalthutthlenga chu i a it tlat avangin a beisei tlat avangin Indona a lo chhuak a, hnehin a awm a, leiah paihthlak a ni ta a. He leiah hian tichuan a lo vak vel ta a, tichuan Joba bu te kan han en chuan chanchin tha chanchin tha ziakah pawh ih hmuh tur a awm tho bawk a. Tichuan Pathian fate inlan a ni ah chuan Setana pawh kha a lo tel ve a tih te kan hmu ta fo mai a ni. Tichuanin umm. Khawi atanga lo kal nge i nih? An tih pawn ka chhuk ka chhoh ka vah velna atangin a ti mai zel a. Tichuan i a vah vel kha phal sak a ni tih kha a chiang em em mai a. Tichuanin umm he leiah ngei pawh hian a vak vela a tum bera chu mihringte ke artui tih thitlin a ni. Tichuan, mihringte pawhin hei tisa taka kan thusak phungah pawh hian a chian em em hi. Rulin kan ke artui lam te, kan ke lamah te a chu thin a. Tichuan, mihringte pawhin rul lu an la ti thitling ang a tih avangin rul kan thah reng reng hian an lu kan tan thin a, kan phum piah thin a ni. Khatiang ang te kha tisa tak pawh kan nih phung hi a ni ve reng reng bawk a. Tichuanin, umm. Tun hunah hian van indona ang kha he leiah hian a lo thleng mek a. He leiah hian Setana khan Lalram rawn din a, rawn buatsaih a, chu nung ber a nih kha a la tum ngar ngar mai a ni. Chu chu Lucifer-a thil tum a nih tlat avangin vana an hneh tawh leia an paih thlak ngei maia khan he leiah hian Lalram rawn din ve a tum a, tun hunah pawh hian Pathian Lalram a lo thleng dawn kan ti a, tichuan Pathian Lalram lo thleng tur nghakin chu mi chak chuan kan tui hal a, kan nghak a kan beisei a, Lalpa mite kan au a, tichuan tawngtaiin Pathian ram lo thleng tura chu he leilung ngei a tisa ngei mai a pawh a, hei tun huna kan van tunah hian tuna kan van hi chu a nuam vak lo a nia. Misualte vangin kan hreawm lutuk a, chu mai bakah keimahni a famkim lo kan chhungril a, sualna itsikna te chi hrang hranga Ih sualna dawidim avang hian tunah kan buai em em mai a ni. Mahni nun ringawt pawh hi buaipui tham hi a tling a ni. Chu khawvelah chuan kan awm a, chu kan van chu a hrehawm lutuk a. Chu aia nuam zawk lei thar leh van thar Pathianin a he leiah kan chen ve tur min hawn sak a, min luah tir hi pa thil tum a ni a. Kan Lal Isua Krista ngei pawh khan min hneh sak a ni. Chuvang chuan he i tlang chunga thusawi te pawh kan hmuh kha leirochun Pathian thu i thuhnuai rawlh te chuan eng a thaw le lei hian la rochun dawn si a te a lo ti a ni. Chuvang chuan he leiah ngei mai hian sinthuah tur kan nei a, Pathian Lalram lo thleng tur thu te kan aupui nasa a. Kan chak a, chu mi luah ngei pawh chu kan chak. Mi sual neiin a tih buai ve phak tawh loh nun nena a mi tam tak lungrual taka tlang thianghlim nun zawl nei saina a lo sawi kha ngei mai a kha. I thianghlimna kawng an ti ang, tah chuan mi bawlhhlawh reng reng an lut lo vang. Amaherawh chu chung mite tan chuan a ni zawk ang a ti leh bawk si a, hriatthiam pawh hi a bu han chhiar ringawt chuan a har ve reuh khawp mai. Mahse, chu tlang thianghlim nun rulrial kaw ko tlangah te pawh naupang an tual chai ang tih hial khawp a, thihna tur pawhin mahse engmah a ti lovang tih hial khawp kha ram nuam leh hlimawm ram thianghlim lo lang tura chu Bible-in min kawhhmuh a, min zirtir a, chu mi chak chuan kan tui hal reng a ni. Tichuan tun hunah pawh hian he leiah hian Pathian Lalram lo thleng tur nghakin keini Zoram te pawh hi chutiang anga Pathian lalna khawpui, Lalpa ropuina khawpui ni turin kan inbuatsaih a. Tichuan hnam dangte zawng zawng tana Pathian nihna a ding chhuak turin he kan ram ngei pawh hi kan inbuatsaih mek a ni a. Chutiang bawk chuan kan inbuatsaih ang chiah hian hnam dangte ram dangte, Muslim kan tih te, Hindu kan tih te pawh hian chu Lalram chu din ve ang tum tho a, an Pathian hian chutiang ang tur chuan an Pathian lalna ram, an sakhaw lalna ramah min siam a tum a ni tih hi kan hriat a van pawimawh tehlul em. Chu ngei a chu ni. Leiah van indohna a lo thleng a nia aw. Chuvang chuan kan Pathian pawhin he lei, he khawvel hi kan Lalpa leh Krista ram a lo ni ta tia thupuan ziaka kan hmuh kha Pathian thil tum chu khawvel hi kan Lalpa leh Krista ramah siam a tum a. Chutiang anga min buatsaih mekna hmunah rah chhuah tura Pathian hnam thlan kan nihna hmunah hian Vania hian keini hnamte naute tak te mai chi a sawi tham lo te hmanga thik tirna tur kha a tih dikna lo thlen theihna turin tun hunah hian Zoram hnam tlem te mai min rawn ti harh a, Pathian thuthlungah Lalpan min hruai lut mek a nih hi. Chu chu kan ram dinhmun a ni. Chuvang chuan Pathian dang betute, milem betute ngei mai pawh hian chu ngei chuan thil tum a ni a. He khawvel hian sakhuana al chhuah vek a, Hindu sakhua khawvel hi al chhuah vek a, Lalram buatsaih an tum ve tho. Muslim te pawn an tum ve tho. Chutiang chuan an Pathian, Pathian dang dang betute, milem betute zawng zawngin a an tum chu he khawvel hi an lalrama buatsaih kha a ni tho tho mai a ni. Chuvang a ni lo mi tun hunah pawh hian ramri tin a buai a, Manipur, Bangladesh, Assam, Myanmar kan tih te hmun tin mai tun hunah hian kan buai. Manipur buai pawh a nasa em em. Meitei ho nen inthahna Thisen inchhuahna a thleng nasa em em mai a ni. Engvang nge han chhui chian chuan kan ram he ram te tak te mai nimahsela Pathianin a a chawm ni sia te hi thikna in an rawn khat. Kan ram hi min neihsak a, ram leilung hausakna kan tih inphum ru, kan zawl nei ten an lo puan zawng zawng te pawh kha Chu mi hmanga insiam len te pawh chu min awptu pawh hian a it lovang tih hi a sawi thei lo, a it mek bawk reng a ni. Chu chu kan ram dinhmun hi a ni a, midang te pawhin Manipur-ah te pawh nih hi ram inchuhin an buai a, chutiang ang reng reng chuan innekna indona in thla a zar a, keini ngei ngei pawh hi Hindu sakhua, India ngei pawhin a a kan lo hriat ve dan chuan chu a sakhua chuan min min al hneh vek a min rah beh a, chu a milem sebawng no be sebawng no lem betute ka ti mai a. Khatih hun lai ka ka teh berah chuan ka thinlung a lo awm danah chuan Israel fate Kanaan ram luah tura Mosian hruai chhuah hun lai khan Mosian thusawm pek Sinai tlangah a lak hlan khan ih Israel fate kha sebawng lo lem an lo chhung a, an rangkachak thi leh dar te bengbeh te, An thawkhawm rui rui a, tichuan sebawng no lem an lo siam a nih kha. Vawinia hian ang ka tih ber mai ni ber a ka hriat chu ka thinlung a lo awm ve dan a nih chu. Tuna Hindu sakhua nen hian a inmil hle mai a tih hi rilruah a awm a ni. Tichuan ih bawng pathiantute hi YouTube velah te pawh kan han hmu a, tiang chuan mak takin bawng lem an siam a, an an ti meng sen rem rum a, a thin ur leh ur loh te hriat hran theihna tur te hmuh tur te a lo awm ta a. Chutiang ang chu a ni. Chuvang chuan kan ram in chuh hi maw? Ram leilung hausakna mai piah lamah hian sakhuana in tunah hian kan innek a, Pathian chungnung ber, Pathian te inbeihna ah kan lut a ni tih hi kan hriat a van pawimawh em? Thupuana kan chhiar ang hian vanah khan chungnung ber Lalthut pha thut tum Varparh arsi zinglam fapa tih Zunei Sai ziakah kan hmuh kha. Chuvang chuan thim chunga roreltu van hmuna thlarau sual awm te nen hian tununah hian kan inbei a ni tih hi kan hriat a van pawimawh em? A pawimawh lutuk tlat. Chuvang chuan tunge chu chuan hmanrua rawn hman? Lucifer-a van atanga indo nan hneh tak an paih thlak he lei an rawn paih thlak a khan tunge a hmanrua a rawn hman kan tih chuan milem besa khua te hi tun hunah hian hmanrua a hmang mek a ni. Lalram rawn din an tum, Mizo pawh hi min chim ral an tum tho tho. Chu chu ni, min awptu apiang in a nih hi. Anmahni sakhuang zel a min kaihhruai ni. British in min awp hun lai pawh khan anmahni phal chin tawkah ni hnih ka la inthawi chu an phal a, ni thum ka la inthawi erawh chu an phal lo tih kha chiang reng reng a. Pharaoh-in Mosian Israel fate Kanaan ram luah tura a hruai chhuah dawn pawh khan Pharaoh ngei pawh khan ni thum kalah kan va inthawi ange tia Mosian a dil pawhin Pharaoh khan a phal reng reng lo. Tun hunah pawh hian a ni, he India hian kan independent hi a ui viau ang. A chhan chu maw, he kan ram leilung Pathian hausakna, Pathian thil tih theihna inphum rukna, chungnung ber, ram ropui ber kan tih kan nih theihna tur te. Ram hausa ber mai kan nih theihna tur te, Tarsis lawnglian ten hmakhalh an inchuang nga tiang khan chutiang anga kan hausak hun tur te, chutiang ang te chuan lo thlir ve a, an lo hmu ve a. Kan ramah te pawh hian vai hoin oil te pawh an rawn zawng reng mai hi. Hmu lo hmu lo ti mahse an hmu ang tih hi a rinawm ka tia. Chuvang chuan eng ang che in nge he ram pawh hi an it ang? Min neih engtianga min neih sak nge an duh ang? He ram hi an duh ang a, keini erawh hi chu tangkaina kan nei lovang an tan. A chhan chu maw an sakhuan milim kha chibai kan buk ve si loh chuan Daniel-a te ang hian Lal Nebuchadnezzar-a milim chibai buk lo tute zawng zawng chu thah tur a ni tawp mai ni. Juda Juda sal tlangval Daniel-a pawh sakei bak ngei pukah an paih lut a. Chutiang bawkin a thiante pathum khang mite pawh kha meipuiah rawhtuina meipuiah paih luh an lo ni tawh bawk. Mahse, Pathian thil tih theihna a lang tlat a ni tih kan hmu kan han chhiar chhuah pawh khan chu chu kan ram dinhmun hi a ni a nia. Kan hriattiam a pawimawh lutuk uluk takin ngaithla ang. Chu ngei a chu India ngei pawh hian a sakhua chibai min buk tir a duh a, chumi ah chuan min lei luh vek hi an tum a ni tlat mai a ni. Mahse Daniela hi ka han chhiar zel chuan mak deuh mai chu kha Lal Nebuchadnezzar-a khan engati nge a mifing tak tak te kha Ropui taka a ram chhungah khan a dah ve tlat mai tih te ngaihtuahna a awm bawk a. Then tam tak chuan thinur naiin India pawh hi kan bei hle ni maithei. Amaherawh chu helaia pawh hi kawng hranin sawi tur a la awm a, kan hneh dan tur te pawh hi a awm a, kan tum dan te hi lehlamah chuan A thin ur lutuk te, hmangaihna nei miah lo te, thisen chhuah chak a rum te hian kan lo khat ve ang tih hi a hlauhawm mang e aw ka ti bawk. Chulai zawnah chuan kan Lal Isua Krista Kraws khawvelin nun nei tawh lo kha nun kan nei lehna tur atana min rawn tlanna ngei kha hmachhuan chung zelin Hmangaihna, Pathian hmangaihna hmachhuan chung zelin hnam dangte chungah pawh hian rorel ila tih hi Pathianina min kawhhmuh a tum chu a ni tih laite pawh kha kan sawi tel ve duh. Chuvang chuan tun hunah hian Zoram te eng dinhmunah nge kan din? Kan dinhmun hi eng nge ni tih hi i bel chiang ang aw. Vawinia hian Pastor Chhawna pawn a lo sawi a bu kan chhiar chuan Pathianin a nena thu a puan chhuah khan a lo sawi Israel Babulon sal chhuak i ni hlim rawh te lo ti ni chu. Chuvang chuan Babulon salah tang mai ila Pathian zawkin a hmangaihna avangin min la chhuak ang a, chumi min lak chhuah hunah pawh chuan engtik ni emaw chuan independent tun hunah hian kan la nei ve tur hi kan hriat a van pawimawh em. Chumi lam hawi zawng chuan ngaihtuahna chen dan pawh kan thiam lo va, beiseina chang pawh kan hre lo va. India hian min duat em em a, kan tlei em em a, kan sakhuana pawh a zalen a ni lo mi kan ti a ni mai thei e. Zalen taka kan awm lai hian maw kan hriat loh phenah hian a rukin tun hunah hian lal lukhum kan inchuh tih hi Zoram mipuite hian Kohhran hote hian kan hriat a van pawimawh tehlul em. Lal lukhum kan in chu a nia aw. Keinin kan Pathian chungnung ber Jehowa laltir kan tum a, annin an Pathian milem sebawng no lem betuten an lo chawimawi ta ang khan an Hindusa khua laltir ber an tum bawk a. Pu Chhawna chuan a inlarna thupuanah chuan. Heti hian a inziak. Lal lukhum pakhat hi a awm a, ruang pahnih lian em em mai hian an inkham ṭawm a ti. An inkham ṭawm a, tichuan i ruang pakhat zawka chu puan pan pali hian a khuh a, a ti a. Puan pan pali hian a khuh a. Tichuan, puan chung bera chu a sen a ni a, a dawttu chu a dum a ni a, a dawt lehtu chu a dum pawl a ni a. Tichuan, a hnuainung ber chu a var a ni a ti a. Tichuan puan sen an a han pawh chhuah chuan pawn dumin a khuh a tia. Puan sen aw a chung ber a hnuai ber puan sen a nia a dawttu puan dum a letling zawngin ka sawi i a dawt lehtu puan dum pawl a chung ber puan var a ti. Tichuan kha puan sen a pang deptu hmasa ber kha British in min awp hun lai kha a nia. Tichuan, kha milak atang khan India hian min rawn awp a, sangkhat zakua 83 kum vel i kelkang harhna lo thlengah khan khang milim te khan hlim a reh theih lo va, an chawimawi reng mai a ran an tal a, ran lukimin an tal lo chauh a mawn le ka tia. Tichuan an hlim re theih lo a nih kha. Chutih lai chuan zawl thupuan te nasa em em mai a, tah chuan thlarau miten thu an puang a, Kumpiniuin lei do a nei ang a, a hneh lovang tih khan han puang riap mai ni chu. Tichuan Kumpinu British sorkar khan an hria chu a thin a rim ta, hlim te kha khap a, Kohhran leh sorkar tangkawp te khan Mi hlim te hlimna te khan khap a, khuang ten man sak nia a hun lai khan chu chu ni tlat mai a ni. Chu hun chu kan thleng tlat tichuan mi hlim te thupuan, zawl thupuan lo thleng kha a thleng dik tlat. British khan min awptu kha thin ur mah se, phal lo hle mah se, India nen Inbeihna lo thlen chuan a hnehtu zawk zawk chuan min awp a lo ngai ta a, tichuan in puan sen pawh chhuahin a awm a, British in min awp hun lai kha a nia, tichuan pawn dum chu India hi a lo ni ta a, thim thuah tih kan hmachhawn ta chiah mai a ni. Chu pawn dum chu India hi a nih tlat avangin He India laka tanga min rawn tanpuitu tur, he India sal laka tang hian, Babulon sal laka tang hian kan chhuah a lo ngai ve leh ta tlat mai. Israel fate pawh kha Aigupta salah an han tang a, Babulon salah te an han tang a nih kha. Khatiang chiah khan Israel te dungthul ni bawk si, Lal Isua Krista dungthul ni bawk siin Pathianin Zoram te min hruai a, min kai a, chutiang chu kan dinhmun a ni kan ti tawh kha kan dah chhuah hmasakah pawh tun hunah hian India pawn dum chuan min awp ta mek a, chumi chuan kan pang a dep ta mek a nih hi. Chuan enge thil tum? Pastor Chhawna chuan heti hian a lo ti a kan ti zel ang e. Pastor hnena Pathian thupuan chu a nih rualin Pastor Chhawna'n a ti ti ila i a pawi chuang lo mai. Chuvang chuan Pastor Chhawna ngei pawh khan a inlana bu a kan hmuh chuan hetiang hian a lo sawi ve tho. He thimina min tuamna te, tuna puan pan pali a tuam tih te pawh kha ama lo sawi vek a ni kan tih tawh kha. Chutiang ang chu nih tlat avangin he India hian sakhua neiin min chim ral a tum ang a, Daniala te ang hian Lal Nebuchadnezzar-a milim chu chibai buk ve turin an ti tlat ang hian tun hunah pawh hian midang kan ep zawnga mite, midang ho zawng zawng meitei kan tih ang te ho pawh hian maw min hek ang tih hi a rinawm tlat. A chhan chu engvang maw? Min awptu Lal ropui ber chu a nih tlat avangin. Ama Pathian chibai kan buk ve si loh hi. Keini chu Daniel ang khan Jerusalem lam hawiin tukverh te a hawng a, nikhatah vawi thum a tawngtai thin ang khan keini pawh hian Pathian dang kan nei si a, van Pathian nung engkim dintu leh siamtu chu nge chu Pathian nung chu kan biak a nih tlat avangin milem te lakah chuan kan ui re thei lo va, kan phatsan thei si lo va. Chumi a nih avang chuan i chik loh chi kan ni hleinem, he khi tawk tur kan ni alawm. Chuvang chuan he India pawh hian min hmangaih em em mahsela, min tuam viau mahsela, hekna lo thlen chuan a ti tura chu a sakhua chibai min buk tir hi a ni ve tlat mai alawm, Daniel-a te ang hian. Chu ngei a chu a tih tur a ni. Chuvang alawm Daniel-a atanga pindan, Damiel-a pindan atangin au aw in hria ang a lo ti. Chi thlatu thi thu ah kan lut a, Israel kan lo nihna te kan chhui chhuak a, a thenin Mizo Mizo na chhuitu te pawn chutiang zelin ziahin kan Mizo tlawmngaihna kaihthawh kan tum mek a. Khatiang ang khan chi hrang hrangin chi thlahtute thu ah kan lut a, Daniel-a pindan kan lut thleng ta, au aw lo chhuak a, inralrinna lo hun ta, enge kan chungah hian lo thleng dawn, engin nge min tuam dawn tih hi kan ngaihsak ngai lo. Vawinia hian e Pathian i au pawp ang u, i be pawp ang u, Lalpa lam kan hawi a van hun tehlul em? Lalpan meng tiangin nge min chhan chhuah ang a, vawinia hian thim kan hmachhawn dawn, he India ngei pawh hian e dotu a rawn nei leh ang a, lei do a rawn nei leh dawn a ni tih hi chiang takin zawlnei ten an lo puang a, khawchhak diar khim, khawthlang diar khim a lo ti a nih kha. Khawthlang diar khim chu enge ni ta ang, he India ngei pawh hian tun hunah hian Lang a a nawlpuina kan hriat theih tur si loh hian amaherawh chu kan hre deuh tawhin ka hria. Kohhran pawh hian chuti lam chu i a ngaihven tan tawhin ka hria. Khatiang ang kha ni. Chuvang chuan sakhua neiin tun hunah hian kan inbeih mek, van indona he leiah hian a lo thleng mek kan tih kha. Chungnung ber ang maiin lal ber mai chungnung ber a nia, lal thutthleng a rawn thut luah mai hi a tum a. Tisa lam dana min awp mah sela, thlarau lam thua pawh min awp be a tum tlat. Chu ngei a chu a tum alawm. Thlarau zawng hian i harh teh ang u. Vawiin thlarau thar rawngbawl kan va mamawh tehlul em? Vawiin thlarau thara rawngbawla Lalpa siam tharna, Lalpa din thar leh nei kan va mamawh tehlul em? Kan ram hian, Kohhran hote hian, thuthlung fate hian kan va mamawh tehlul em? Mamawh lo pakhat mah kan awm lo. Keimahni awm hmun theuhah Kan laina kan thlen chinah kan lungawi viau mai. Amaherawh chu maw thei tawp chuahin hei ai nasa zeh zual hian i tang teh ang u, i bei teh ang u, enge kan chungah lo thleng dawn? Khawvela lawng lian ropui ber mai chhe thei tawh lo tura an ngaih Titanic lawng te pawh kha a hmaah vur kha la awm ang tih ngaihna a hre lo reng reng. A en lo tur an en vung vung a. Tichuan vur khal lian tak sak tak mai a sut chuan chhe thei lo tur an ngaih kha a chhe tlat alawm. Mi tam tak an thi a nih kha. Chhanchhuah la lawng te nau a lo kal a ngai a, mi thi zingah mi nung an rawn zawng a nih ber kha. Chutiang ang chiah chuan e he ram hi Kan dinhmun hi in thlir teh ang aw. Kan thla muang dar dar viau mai thei. He ram hi engtikah mah chhe lovang. Lalpa in puang dawn. Lalpan min tung ding dawn. Lalpan min chhan chhuak dawn alawm. Bible hi kan rin Pathian a ni a. Chu kan Pathian nung chuan min chhang chhuak ang kan ti. A dik ngei e kan sawi sual lo. Mahse chutiang anga innghat a te chu. Tuna kan dun kan nun dan mai mai hi chuan Juda te tana chhuahna lo thleng mahse Estheri bu kan keu chuan Juda zawng zawng thah chimih tur tana thupek a ni tawh. Vawinia hian Zoram pawh hi thah chimih tur atana thupek a chhuak tawh. Lalzung bun a nem ngheh tlat a ni tawh. Hindu sakhua chibai buk tur a tih kan ni tawh tihna a nih chu. Kan hrethiam ang. Estheri bu kan chhiar chuan chu chu a ni. Juda te tana chhuahna kawng a inhawn chua a inhawn pawhin Lal nih hun nal nihna i lo chan hi tun hun atan hian a ni dawn lawm ni? Mordecai-a'n Esther hnenah thu thawn. Tun ang hun a i ngawih mai mai chuan Juda te tan chhuahna kawng pawhin hawng mah se nang lei pa chhungte chu kan boral dawn a ti. Kan ram chhung atanga kan seng luh dawn chuan Vawnia hian e thlamuang taka kan lo awm dar dar a. Vawnia kan nun dan tawk kan ti em em a. Vawnia India-ina min rawn sal behna tur te, min rawn chim ral an tumna, sakhuana min rawn chim ral an tumna te hi thleng thei lo turah kan ngai a ni maithei. Ni e, Lalpa ngei chuan hna min thawhsak dawn a chiang alawm. Mahse maw e thim lo thleng turah hian i pal tlang zo dawn em? Tuna ngainun dan mai mai khan i pal tlang zo dawn em? Hmangaihna khawpui ram nuam leh hlimawm zawk tun huna kan van nun hman mek aia ropui zawk lei thar leh van thar Chung nunga berin a min hneh chhuah sak tawh, min pek tur a kha. He lei ro chun hi na Pathian lal ro lo thleng tur a hi i i luah ve phak ang em? He thim hi i pal i pal tlang zo ve ang em? Lo in ngaihtuah ang aw. Kei ngei a pawh hi ka tel a nia. Chumi lam zawng chuan nitinin ka insawr bing a ngai a, Pathian ka au a ngai a, nitinin ka nun hi ka chin ral a ngai a, tirhkoh pawl an nitin ka thi thin a ti ang mai khan Vawinia hian e Lalpa duhzawng ti tura ka nun ka chin ral a ngai a, hrehawm pawisa lo a nitin kraws puama zui a ngai si a. Vainia chuan e kan that chhe lutuk ringtu te hi maw? Kan awm dan hi ram chhan turin e kan chhan chhuak thei dawn em ni? Tun huna kan awm dan mai mai hi chuan maw Vainia e ram e nam chhan ngai hi e chhan turin nang pasal tha kha lo tho chhuak rawh tiin Lalpan a ko che. Hallelujah Amen. Tunge ka tan kal anga tunge ka tir ang? Zawlnei Isaia chuan, Kei heta i Lalpa kawm i min tir ta che ti. Tun hunah hian kei heta i Lalpa kawm i min tir ta che ti a. Pathian nen engkim mai chan ngama tuar ngam nun, thi pawh huam nun atang lo chuan e, vawiin he ram em a mi chhan thei a ni tawh lo vang. Thi tur kan va tam em? Ka nau na chhan chu maw? Lalpa chuan e ram hi tung ding ngei dawn alawm. A dik ngei e. Mahse maw, i fate, i nupui pasal, i chhungte, i nu leh i pate, i thlate khan ram chan tur an nei angem? Ram luah tur an nei angem tih hi lo ngaihtuah ve thin teh. A va pawimawh teh lul em? Kei ngei pawh hian e, ka thla te ka fa te, ka nu leh ka pa, ka u leh nau ka lei chin te zawng zawng mai piah lama khawvel mihring zawng zawng te keimah ngatin Lalpan a siam, ka ruang ruh nei a ka tihsang tihsa nei zawng zawng te Thlarau Lalpan min pek anga a pek mihring a din zawng zawng te hi e chhanchhuah vek theih ni se ka duh asin. Pathian hnenah pawh hian ka dil thin. Chutiang ang misual boral mai tur, thi mai tur te ka ngaihtuah hian nun hi rum ka chan hi ni se. Chatuan hrem hmuna hreawm tinreng tuara chatuana rak tur leh hreawm tuar tura hun tawp rorelna a lo thlenna hmuna a lo thlen hnua inchhirin sawt tawh loh hun a lo thlen hun thleng mai a, hreawm tuar tur awm tur hian he ka nun hi ka hlau a ka khur thin. Ka inphal lo ang chiah hian e, midang te pawh hi chutiang chuan kan thawhsak ang a. ngai asin. Chu ngei chu Lalpan min tumpui ram a ni. Chumi tur rawngbawl tur chuan Pathianin min ko. Chumi ngei mai a chu Lalpana duh chu ni. Vawinia hian kan inenfiah pawimawh lutuk. Chu nun ngei chuan rawng kan bawl a ngai. Mahni thisen kenga mahni nun thapa Lalpa rawng bawl a ngai asin. Chumi tur chuan Pathianin Tua thing ni turin, maicham tinung turin, nangmah kha thing fa khat a in tua zel turin he ram hi tumah nan ngam lo tur atana maicham nung thil ti thei ropui taka Lalpan min kal hi tum asin. Chumi tur chuan lo in tua lut ve rawh. Lalpan na sawm che. Lalpan tun hunah hian min ko. I luah hram theihna turin, inthla ten ram chan tur an neih theihna turin mi tlem te chauh hi ram luah an lo nih thu te thuthlung fa ten an sawi thin hi khawvar lam arsi ang pharh pharh an tih kha. Chu chu a ni. Amaherawh chu maw, nang leh kei hian kan tih tur chu maw, keimang ka tihsang tihsa nei a ka ruang ru nei mite Lalpan chhan chhuah duh. Mi sual thihna hian lawmna reng ka nei lo Ezekiel a ziak ah chuan a ti. Mi nun a nei tluk a lawmna Lalpan a nei lo reng reng. Chuvang chuan e, tun hunah hian Lalpan min ko nei hrefiang u aw. I ngaihtuah chiang teh ang u. Tun hunah pawh hian kan ram sorkar sorkara thu kan sawi lawk teh ang. Tun hunah pawh hian kan ram dinhmun te hi han thlir ila maw? Kan ram hian i sorkar kan rama sorkarna la hi sorkar mi panga te an ni tawh. Kan ram kohhran chungchang kan sawi leh lawk teh ang. Kan ram kohhran pawh hi han thlir ta ila, heti lam zawng hian kan beng a ngawng a, kan mit a tel lutuk. Tun hunah hian Lalpan Estheri number a din, Estheri dinhmun a ding kan ram kohhran te hi i harh chhuak teh ang u aw, hruaitu rual te, Pastor rual te, upa rual te, rawngbawltu rual te zawng zawng hi harh chhuak teh ang u aw. Tun hunah hian e, tun ang huna kan ngawih mai mai chuan Juda te tana chhuana kawng pawhin hawng mah sela, keini Kohhran ho te tan chuan chhuana kawng awm ve tawh lo vang. Pawl chhuak ho thuthlung faten zia an khel nasa lutuk. Kan pawl hmusit ve ringawt a maw? An nih chuan sorkar laka intih bawlhhlawh te an duh tawh lo va. Chutiang ang chuan zia an lo khel a, anmahni an in delete fer fur a, a dar ti leh tih lo chungchang te pawh nih kha. Khatiang ang te pawh kha enge chhan zawk an tih chuan Nghei an hlau ngawt lo. Min han en chuan nghei kan hlauh lutuk vang te pawh an ah pawh an ngai reng a, a dik pawh dik reng a ni. Kan intulut thuk lutuk, a hlauhawm lo a hlauhawm lo an ti zel a. Chutiang ang chuan India mi kan nihna pawh hi kan tarlang hneh lutuk tawh. He mi hmun atanga e chhuahna kawng Engtin nge a awm tawh ang? Kan tan hian kawng a ping ve reuh lutuk a nia aw, ngaihtuah ang u. Pawl chhuak ho kan tih te thuthlung faten an lo khelh daih a te kha kan hrethiam pha lo reng reng. Vawiin nia an nun chu a famkim lo a ni bei thei kha kha chu kan dah tha phawt ang a, khalai ze khelhna lai te kha ka han sawi tel a ni chu. A pawimawh lutuk. An ni chu min tibawlhlaw duh tawh lo va, India hian min chawm tawh lo mahsela, kut hnathawkin ka inhrai puar ang a, ka into del ang tih nun zawk a ni. An lo chawi chhuah kha chu lam zawk daih a chu a ni. Mahse, chutiang chuan ka han sawi tak nana a dar ti tho ka nia maw? Mak deuh chu a hun lai khan a dik tih min hriat tir tlat. Mahse ka ti tlat mai a nih chu. A chhan hi enge niang le ka ti. Vawiin ah hian maw a tir zawng zawng te tan leh Kohhran ho tana ka din theihna turin Lalpan mi buatsaih lo a ni tih hi ka hmu chhuak thiam tawh a. Chuvang chuan thuthlung ram chungchang te pawh kha. Kan han sawi tawh kha Zekhel kan lo ni. Thuthlung miten Zentel kohhran hote thi vek tur ram luah lo tur an ti a, kohhran ram rawn chhanna thu te, chutiang bawkin thuthlung mite bei lehna tur te, khang zawng zawng te sawi theihna Lalpan min pek te pawh kha tun hun atan hian Lalpan mi lo kal tir hmasa a ni a. Chuvang chuan maw A mak lutuk. Pathianin mihringte min buatsaih dan hi mak tak a ni. Lalnu Esther dinhmunah khan kan ram kohhran te hi kan awm a ni tih hria ang u aw. Chuvang chuan maw Layer Silian, tlantu ni tur atana Lalpanna buatsaih kohhran ho te kan harh va pawimawh teh lul em. Tun hunah hian mipui a ngah si, a beram rual an tam si, heng mite zawng a zawng tan hian Juda te tana chhuahna kawng pawhin hawng mah se ti kan ram independent hi lo thlengin ram luahna hi lo dang mah se maw keini India mi kan ni titute vawinia in mawng zawm a chutiang anga sam in phiar zawm tlat tute Khang mi te ngei mai a kha tun hunah hian e kan tan chhuan a kawng awm ve lo palh ange aw. Chhan chhuanna thawk turin Lalpan min ko a ni tih hria ang u. Hallelujah van mang an thlak teh lul em. Kan nun hi rum thin. Chuvang chuan e Pathian zangaihna kan chungah lo thlen theihna turin Kohhran ho te i harh teh ang u aw. Lalpan min ko a nia, i harh teh ang u. Tun hunah hian e Lalpa hmai tlawm ngam teh ang u. Lalpa i au teh ang u aw. Lalpan min ko a ni tun hunah hian. Hallelujah Amen Hallelujah. Lalpa Pathian chu fakin awm rawh se. Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah Pathian thil ti theih nei mu thiam te ang u. Chuvang chuan e kan ram kohhran pawh hi maw pasal panga nei tawh kha ni asin. Politics a in hnam hnawih duh lo, rawngbawlna nen tihpawlh duh lo kan ti a ni lawm ni? Kan inthlung hrang vel a, kan intithianghlim kual vel a ni lawm ni? Mahse inthlan a lo awm nge apiang mai hian maw engatinge campaign kan nei? Kohhranin a pui apiang a sorkar thin a ni lawm ni? A pui lo chu sorkar ngai hleinem. A dua paithlak apiang chu thehthlakin an awm a, a dua piang te chu titling mai tho alawm Kohhran hian kan inhmuh chhuah va pawimawh teh lul em. Hmankarah pawh khan Hmanni deuh pawh khan Zonunmawite chungchangah te pawh Lalpan min tir, pasal panga nei tawh tih hmangin min tir ka tih tawh kha, ka sawi tawh kha. Chutiang chu zekhel an ni lo te hi kan tia. An ni zia min pekna chu maw? He thuthlung ram thleng hian Lalpan min pe a. Kohar kan nih theihna turin a chhe ber mai leh a hmai bai ber mai, a hmai a hmai bal ber mai, hmuhnawm lo ber ber mai kan harh hram theihna turin Lalpan tun hunah hian a tar chhuak thin asin. A rapthlak lutuk. Chutiang khawpa ti a har ngai. Kan kan tanna hi a thuk tawh lutuk. Kan har lo hmangaihna kan nei lo lutuk te hi a rapthlak lutuk. Chuvang chuan kan ram kohhran pawh hian pasal panga chu a nei tawh alawm. Inthlan a lo awm apiangin a duh zawng a titling thin kan tih tawh kha. PC sorkara Congress, mnf, Mizo Union tun hi a pangana chu nih hi. A panangana pawh hi kan pui nasa viau a ni lawm ni? Kan pui apiang ten tling thin a ni lawm ni? Campaign pui piang te tihtlinin an awm a. Tichuan he sorkar ngeia pawh hi Kohhranin pasal a neih sorkarna hi tihtlin in Lal Isua Krista heti hian kan sawi teh ang, tawng hmang ka thiam si lo. Krista pasal taka nei ang amah chauh hi nei turin Lalpan min ko va. Zonun mawi ka nau khumna ang chiah kha a ni. Tisa lam dana pasal zawn reng na lam ni lo. lutuk. Amaherawhchu maw? Lal Isua Krista nei si lova hmun dang danga damna tur zawng thin kan nih zia an rawn khel chhuak a nih kha. Chu chu kan ram kohhran awm dan hi alawm. A rapthlak lutuk. Pasal panga kan nei. Lal Isua Krista rorel hnuaiah hian awm ni ila chuan vawiin kan kawng i arsa lutuk lo thei tur. Nat takin ka sawi dawn. A ngai tlat. A chhan chu maw na mai lo lutuk. Kan pui apiang te an tling a. Mahse maw kan milian te chu ruk rukna leh tham na in an khat zo a nih kha. Chu chia chu a ni. Zawlei sai ziakah pawh kan hmuh kha. I tangka te chhia chang zo ta hi uain thlum tak te pawh kha tuin a pawl ta zo ta ti. Chu chu kan ram dinhmun hi ni. Chuvang chuan i milian te pawh ei rukna leh thamna in an khat zo ta ti. Kan ram kohhran upa kan ti te. Rawngbawltu rual tam tak an zavai chuan a ni lo, mi thianghlim, mi fel tak tak te pawh tam tak an awm. Chuti rual chuan e, hetiang ang dinhmun a ding hi an va tam tehlul em? Thamna leh rukrukna khat an va tam tehlul em? Chu chu kan ram dinhmun hi a ni. Tun hunah pawh hian a ni. Miten kan lawm em em sorkar a harh kan ti a. Mahse maw min hruai chhuak tu tur a maw kan ti. Pastor Chawna bawk chuan a lo sawi leh a heti hian arsi chung hi an rawh ti a kan en a, tlangdung pathum hi lo lang a ti. Pa tlangdung, Fapa tlangdung, Thlarau Thianghlim tlangdung a ni a ti. Chutih lai chuan ka bul maiah hian pangpar huan mawi em em mai khi lo awm a ti. Sam buan buan rawh. Zoramin a pa mi hre ta lo ve ti mai asin. Chu chu kan ram dinhmun hi i ni. Vawinia hian arsi mnf sorkar hnuaia kan awm laiin a chungah chuan pa tlangtung, fapa tlangtung, thlarau thianghlim tlangtung a lo lang ta a. Pathian nihna a lo lang chhuak ta. Chumi ngei maiah chuan maw? A chuti lai ngei mai chuan milim ten sorkarna a tha ber mai an duh a, a tling tur an puang a, an insawi siak lui lui a, Lalpa tir ngei a ni ang, khang kha chu ka sawi tel lo. A dik leh dik lo te lam chu thuhran ni rawh se. Mahse, zpm sorkar pawh a lo thlantlin a rawn ni ta ngei a, mi hang mai fel tak kha a lo lang a. Mahse, tun hunah hian maw Lalpa zawk ei kan hmachhuan a ngai tawh a, Kohhran ho te kan har a ngaih tawh zawk avangin Pasal a kan neih sorkar hi maw khawi ram ah min hruai thleng dawn lo a, engti kawng maiin min independent pui dawn lo avangin Lalpan Kohhran ho che chhuak rawh u. In lei bat tam zia hi India laka in lei bat tam tawh zia te hi Engtin nge kan rawl ang tiin an in sorkar chhawk a, vawiin nia thar lo ding chhuak tan pawh rul vak ngaihna a awm lo vang. A inpeipun leh vet loh chuan a har viau ang. Leiba awm sa rul ṭen tlun tur a awm si alawm. Bon lutuk. Chu chu ka nun atang hian a fiah lutuk. Lalpan ka nunah min pe. Trap chungin ka mangan em avang te, leibat kan nei avang te, damlohna harsatna avanga kan leiba kan pek theih lohna te avangin ka nun a rum thin. Lalpa ngatinge min koh reng mai le? Leiba pawh rul thei lo hian engatinge min ko Pathian thu ka sawi a ngaih reng le ka ti. Ka mangang lutuk, hetia ka au reng hi ngai bawk sia. Chutah mahni in leh lo nei bawk si lo, mi in luah, in luah muh tur pe hlei thei lo a kan awm chang lah tam sia. Tunah ngat phei chuan ka nu leh pa ten min khul a ni ngawt mai a. Chutiang dinhmun chu kan dinhmun a ni. A chhan chu maw kan kut hnathawh te Lalpan mal min sawm kan ei khawp. chauhin min pe. Kan han insiam len ve dawn pawn maw malsawmna lo kal dawn pawn eiraltu min khap thei lo va, eiralin mak lutuk dam lohna in min buan zel a. Kan thil tih tum hi kan ti thei lo reng reng kan tla chhe rawk rawk mai a ni. Chung chu engvang nge niang le tiin Pathian ka dawr a, ka nun a rum thin. Tap chungin Lalpa ka dawr thin. Mahse khang zawng zawng i chunga lo thleng te, khang zawng zawng khul chhuak tura ka tih chhan che chu maw, in ram awm dan hi khel chhuah theih nan i chungah ka thlen tir a ni min ti tlat mai ni chu a mak lutuk. Tuma hrilh ka ngai lo. Ka nun atang hian chung zawng zawng chu Lalpan min rawn hrilh a, ka tawngtaina min hrilh tlat mai a nih chu. Khang leibat tam lutuk lak atang khan engtin nge kan chhuah thei ang? He India hi tlawn lo chi an ni hleinem, sorkar pawh hian tlawn lo chi a ni hleinem a khawngaihthlak lutuk, an khawngaihthlak lutuk. Sum lo haw mi rethei sum zawng zawng te Ko chan ho ten na men lo in kan khawn leh zual a kan ti teh ang, pek lo tur ka ti miah lo, mahse Lalpan sawi turin min ti miau si a, kan khawn na tial tial a, Kohhran hmeichhia te, thalai rual te bat zet a pung tual tual a, an san na chat a pangai tial tial a, inhlawhna vang tul tul Hnathawk thei an vang tial tial. Ei chawp zawng tan tuai phei chuan maw a harsa lutuk chu tiang ang chu kan khawvel a ni. Mahse tlak hram an duh si a, chutiang chuan rawngbawltu te pawh an mang ang. Kohhran chungchang ka han sawi rualin Kohhran bawk te pawh hi kan mang ang hreawm kan ti tlang vek ang. Budget a pung tual tual, a mang an thlak lutuk. Chu chu kan ram dinhmun hi lawm. Chuvang chuan e, aw Kohhran ho te u, aw Israel i Pathian tawk turin in pei rawh. Hallelujah Amen Hallelujah. I sum zawng a zawng te kha e, he ram tan hian theh chhuak ve mai la. Min chhan chhuak rawh tiin Zoram hian a au che. Kohhran ho ten a maw kan phur a nia, kan kawmah hian kan ram hi awm, sorkarah hian awm lo. Lalpan kohhran ho tana kohhran ho thawh chhuah hma lo zawng chu Pathian thil tih mak hi thleng lo vang. Ka sawi kha tlangdung pathum a lo lang Pastor Chhawnan a ti ka tih kha. Chutih lai chuan ka bul maiah pangpar huan mawi em em a lo lang, Sam buan buan rawh Zoramin a pa mi hre ta lo a ti. Pasal dang kan nei reng mai te, Kohhran hian a tih tur dik tak a ti a ngai a ti ni Lalpan. Chuvang chuan e Kohhran tak Krista, Krista pasala a nei a ngai, chu Kohhran tak chungchang thua pawh chu nakinah kan la rawn sawi leh ang. Ngei ngeiin Lalpan He independent na tur kawng te, thlarau ah pawh tisa ah pawh min independent na tur kawng hi Lalpan ruat law ka nei. Chutiang ang chu ni Lalpa kawng kan zawh chaw a chhan chhuahna lawng lo kal tur a ni tlat mai a ni. Chuvang chuan tun hunah pawh hian e Pathianin tunge a buatsaih? He India laka min chhan chhuak tur hian tunge a buatsaih kan tih chuan A mak lutuk. Isaia kan hmuh chu kan chhiar chuan Babulon salah Israel pa te kha an tang a, tichuan chhak lam lal kura Persia lal lal kura hmangin a chhan chhuak. Tun hunah hian e khawchhak diarkhim Pastor chhawn an a lo tih leh Pu Saikhuma te pawhin an lo sawi te, chutiang zelin Pu Chawngkhupa te pawn an lo sawi kha zawng mai sin an ti, khawchhak lam atanga lo lang tur an ti te kha tun hunah hian kan ram chhung kan en chuan maw He India laka kan independent theihna tur atana min tanpuitu tur lo kal tura hi a thlen ngei ngei ngai ni si chuan chu mi lo thlen rual chuan maw a lo thlen ngei a ngai si ni chuan China a lo lan a ngai tho tho mai ni chu chu ngei chu ni Persia lal chhak lam lal kura a ti. Zawlnei Isaia bu a kan hmuh. Israel fate Babulon salan tan laia chhan chhuaktu Persia lal lal kura kha tun hunah kan chhak lam lal lal kan lal kura ve tur Persia lal ve tura kha i China hi a rawn ni ve dawn. Chu nge chu tun hunah hian. Kan ramah khawchhak diar khim lo lang ve tur a tih kha a ni tlat. Chu chu kan ram dinhmun hi ni nia aw. Ngaihtuah chiang ang u. In ral ring teh ang u. Kan inbuatsaih a van pawimawh teh lul em? Chut chuvang chuan maw Lalpa lam kan hawi a, Pathian mah ṭhingṭhi a chibai kan buk a, amah Lalpa chauh hi kan la chuan a nia, kan mang ang e mai lam kan lo hawi mai a ni. Jehoshaphat-a ten Pathian ṭanpui nan dil ang khan vawinia hian e he Zoram hian Kohhran ho te hian ram mipui te hian thuthung fa ten kan zavai mai hian maw Pathian hmaah thinlung lungchhia leh inchhir a, Lalpa lam kan hawi a, kan pasal tak Krista kan nei hi van pawimawh chu mi hunah chuan e Rawtuina meipui chungah te, sakei bak nei pukah te theh luih in awm mah sela, Daniela leh a thiante Lalpan a venghim tlat ang khan keini ram leh hnam te Lalpan min venghim dawn alawm. Chuvang chuan ei hlau lo ang u, he thim lo thleng tura hi Lalpa lam kan hawi a, i thei tawp a Lalpa i nun zawng zawng a, i au phawt chuan e Pathianin a chhanhim ang che. Hlo tur a awm a lo, Zawlei Isaia ziakin a lo sawi ang khan, Thlamuan ro ka mite chu thlamuan ro a ti kha. Chuvang chuan e thlamuang takin awm ro u, nimahsela Lalpa lam chu hawiin Lalpa tanin ti thianghlim ang u aw. Lalpan min chhan chhuak ang a, min tanpui mai dawn alawm. Hlo tur a awm lo, nimahsela kan nun te ti danglam ila, thianghlimna kawng i zawng u aw, Zawlnei Isaia ziak kan hmu ang bawk hian, thianghlimna kawng an ti ang tah chuan mi bawlhhlawh reng reng an kal lo vang. Chung mite tan chuan a ni zawk ang a ti. Mak deuh lai te hi kan sawi leh teh ang. Chuvang chuan maw, thianghlimna kawng an ti ang tah chuan mi bawlhhlawh kal theih bawk si lo. Nimahsela chung mite tan ti lai taka hi, Misual ka ni Lalpa min ngaidam rawh, thawpha ka rawn chawi ke bula, kei hian thianghlimna reng reng ka nei lo va, mawina reng reng ka nei lo misual mai ka ni, titu te kalna kawng tur a ni a tihna a nia. Chu zawka chu ni. Mi sualte tan mi bawlhhlawh te kalna kawng ni si lo, mi bawlhhlawh ka ni titu te kalna kawng ni si a tihna a nih chu. Chuvang chuan maw Lalpa lam kan hawi hi a va han pawimawh tehlul em? Kan chungah Lalpa lungawi tawh lo a nih si chuan vawinia hian e kan inbuatsaih Lalpa lam kan hawi a van pawimawh ta tehlul em? Chuvang chuan maw inbuatsaih teh ang u, khatiang khan na men lovin kan ram kohhran ho pasal panga nei tawh chungchang te ka rawn sawi a, a na lutuk mai thei. Mahse na lo ti su, Lalpan min hmu chiang lutuk tih ngaihna a awm lo. Chuvang chuan e, Lal Isua Krista hming kan lam hi Kan hming the thil nan mai mai chauh kan lam tawh tih hi a chiang em em alawm. Isaia ziakah bawk chumi nia chuan hmeichhe pasarih mipa pakhat chuan chelh ang a, I hming min put tir rawh, kan hming chhia hi min chhilh sak rawh an la ti ang a ti. Tun hunah hian e kan thleng ta mek chu ni hi. Mitin mai te hian e, kei hi Krista chu ka ni, heta hi sawta saw kan ti tan mek. Mahse maw, chanchin tha bu kan en chuan, Awi chu lo ti lawk sa vek. Pawl tin mai, kohhran tin mai hian, kei ni hi ram kal tlang tur pawl tin mai hian an ti nia, kei hi Krista chu ka ni, Heta hi sawta sawn ti zel mai, keini hi kohhran tak chu kan ni an ti zel mai. Mahse, pakhat mai kan ni pha lo reng reng, kan nun hian a keng kaw reng reng hleinem, heng chanchin te pawh hi kan la rawn sawi dawn. Lalpan min dim lo, mahse maw eng zawng zawnga te hi in hmusit lovang u aw, Pawl chhuak ten Pawl mite hmusit chu. Pawl lam mite pawhin pawl chhuak te hmusit chu tumah in hmuhsit lo tur, hnam dang miten an Pathian chibai buk turin min ko a, mi chibai buk turin tun hunah hian min ti mek kan tih pawh hian vawiin keini beih let dan tur chu maw? Lalpa Pathian nung zawka hi Pathian taka an lo neih ve theihna tur kawng hi dap zawk ang u. Hmangaihna nei miah lova thisen chhuahna thinlung pu a, thinlung thianghlim lo nen ni lovin Lalpa lam hawi ngawt mai ang u aw. Tichuan engkim a rel fel zawk ang. Phuba reng reng la su keimah lak tur a ni a ti. Thinlung dik tak i pu tawp mai ang u. He India pawh i Lalpan a la ko harh ang a, mak lutuk. Esau a thuthlunga an awm dan te pawh Lalpan min pe ve mak deuh mai a ni. Chuvang chuan thinlung dik tak i pu ang u. Kan Pathian chung nung ber a hi e. Belteshazzar-a Daniel-a ngei pawh kha i Nebuchadnezzar-a'n Daniel-a Pathian hi Pathian ropui ber a ni rawn ti tak kha a tawpah chuan Ai chung nung a awm lo thu rawn sawi anih kha. Chutiang chiah chuan e, he India ngei pawh hian e, Mizoram Pathian hi, Pathian an lo biak hi Pathian dung thil ti thei ber a ni tih hi a hmuh chhuah dan kawng hi kan dap a ngai. Lalpa zawkin chu chu hmuh tir a tum alawm. Chuvang chuan Lalukhum in chu a an kham dun a tih kha. Puan pan, puan dum pawl an pawt chhuak ang a, China in min rawn awp leh chiah ang. China in min awp hunah puan dum chu pawh chhuah a ni ang a, na chin a kan sawi kha kan kir leh lawk. I tichuan China in min rei lo te min awp leh dawn a ni si chuan China chu puan dum pawl a ni ang a, a dum pawl chuan van a entir kung tawh mai a nia. Tichuan puan dum pawl pawh chu a nih leh hunah a tak deptu chu puan var a ni tawh ang a, tichuan khawvar kan tih leh ram independent a hril dawn tih niin a lang tlat mai. Chu chu Pastor Chhawnana lo sawina chin a ka sawi kha ka rawn thual nawn leh chiah a ni. Chu chiah chu ni dawn a nia. Chuvang chuan heng mite pawh hian chungnung ber lal ber, ram awptu lian ber mai nih an tum ngar ngar anga sakhuana in a awp apiang te i hmin zel a tum dawn, ei zel a tum dawn. Nimahsela chumi karah chuan keini hian Pathian nung thil ti thei ropui ber chu chawi chhuin awm ngai Israel te Lalpan a tun din lehna kha chumi ah chuan kan awm dawn. Chumi tur chuan Pathianin min buatsaih alawm. Tichuan, puan var sin lu chungah chuan Lal lukhum chu a pe a nghat a, a ti a. Tichuan, thir kawr ha chuan khum lovin a zui bum bum a ti. Lal lukhum khum ve lo thir kawr ha te hi hnam dang milem betute, Pathian nung be ve lo tute hi thir kawr ha te chuan nia, chung mite nen chuan kan lo in mawng zawm ve khanglang bawk si a, kan tan chhuah hi har ta lutuk a nih hi. Chuvang chuan e chu mi laka Lalpan min lak chhuah hunah chuan thir kawr ha hi la tla ri chhawr dawn a, Chutih hunah chuan la lukhum khum ve lovin kan lal hi la lan pawm ve tawh ang a, min la zui ve bum bum ang tih lai hi i hre thar teh ang u. Thahnem ngai takin i tawngtai ang u. Lalpan kan za hian min kaihthawh vek a, chu ram nuam leh hlimawmah chuan min hruai luah tum vek a, min khung vek a duh a, chuvang chuan e piang nawn leh turin Lalpan min ko a nih hi. I piang nawn leh ngam ang u. Fapa tlan bo kai lawnah hian i kai leh ngam ang u. Kan zavai mai hian thuthung hrethiam lo tute, tununa kan thusawi pawh hrethiam lo tute, Pathianin in zavaiin in mit ti var sela, Pathian malsawmna in hnenah lo thleng rawh se. Hallelujah! In beng te hawn sak lo ni sela, Lalpa malsawmna in chungah lo thleng rawh se. Hriatthiamna beng lo inhawng sela, Pathian ropui thil tih theihna chuan awmpuiin malsawm vek cheu rawh se, Lalpan a thu kan zatan mal min sawmsak rawh se.